Awle chibai ule tun tum video ah chuanin September tun hi September ni nga Teachers Day a ni a maw hei umm September ni nga a ka saron sep awm dan hrang hrang te ka rawn ti lang ang a chuanin hei hi tuna kan thlir mek hi blueberry ice an tih kha a ni a blueberry ice chu hei a hnah rang a par nainawk rawng maw purple colour a par ang chi kha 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 blueberry ice an tih hi a ni a chuan hei hi a ni kuma ka lei a nia chuanin ka lei tirh chuanin hei a pot a pot eh atang hian ti hian a zam a kur suau mai a pot chung lawk atang hian maw hei a hnuai te hi ti hian ka siam dang danglam vek tawh ta a ni khatiang a ka enkawl chhoh dan hrang hrang te pawh kha video hmasa lamah khanin a awm a in lo en duh chuan kha kha en tur a awm a ni tih kha kan sawi leh ni se hei hi ka blueberry ice a ni aw hei hi september ni nga a a dinhmun a ni a kha kha kan thlir chho zel dawn nia aw. Hei hi sawmi ka saron par sen chhawng thum nikum lam angah pawha mawi em em a lo par vul chuk tawh kha a ni a hei par hun chiah kan nghak tawh a ni a hnah hi ka paih kawlh ngun tawh ang reng a hei a rawn chawr leh zel a maw chuanin hei pawh hi tlem azawng chu ka la paih kawng leh ang hei hi September thla a a dinhmun September ni nga a. A dinhmun a ni e hei hi maw awle hei heti lamah hianin ka saron chhawng ho kha ka dah a hei hi liver red ka tih mai a sen duk deuh hlek khami eh umbrella shape a chhawng tura ka siam kha a ni ta hei hi a chhawng hnuai ber a ni a chuan hei helai hi chhawng hnihna tur hetan ka tuak a. a thang chak chak vak lo va chuan hetan a chhawng chung ber chhawng thum tur a awm leh a chuanin hei a sirah hianin rawng chi hrang hrang a par tir ka tum ania tah hian a in par pawlh anga chuan hemi chungah hianin hei a sen ka la chho a hei hi helai velah hi chuan ka sik buk tawng a helai hi a sang ber hi chu hei sih buk theih tawh a ni maw tihian lai hian ka cho to tir anga chuan tan a buk anga hei hi a chhawng chung ber hi a tha tawh a tiang khan hei hi a ni leh a chuan hei hi hei pawh hi upa ve tawh tak a ni a orange colour leh sawmi in mix a ni a a chhawng hnuai berah hianin orange colour leh umm sawmi hi a par anga chuan hetah hianin umm a laiah hianin ah orange colour hlangin ah a par anga chuan a ni lo a laiah hian a sen sawmi kha a hlangin a par anga maw chuan helai hi lo sei a nih hi iak uak ah khawimaw kan en lawk kan sik lawk aw hei hi umm tah hianin umm orange a hnuai berah hian orange colour leh sawmi in a par anga chuan tan hian ah a sen sawmi a sen duk hlangin a par anga hetan orange colour hlangin a par leh dawn a ni maw tiang a ka tih kha a ni a chuan heng pawh hi a rawng hrang hrang ka vih tho a ni a hei hetah hian heti hianin ih purple mix purple mix hi a chhip ah ka dah a hetah hian maw helai a lai ami tak hi eng rawng nge ka chiang ta chiah lo va tiang kha a ni a chuanin heti laiah hian thawng li tur ka tuak mek kha a ni ta a hetah hian rawng hrang hrang a sen te purple mix te ah khatiang ang hrang hrang kha a awm a chuanin hetah hianin helai bawr velah hianin rawng khat a rawn awm ang a helai a awm tur hi ka la ti mek a hei helai mi hi la nia a la te khawp mai hei hi ka chhawm chho dawn a ni chuanin kha mi chungah khan hei hi a sen helai ah hian a par dawn a maw hemi hi chuan heng a a to neuh neuh hi chu paih fai tur a ni ta chuan khitah chhipah khianin rawng khatin a var leh dawn a ni maw a tiang tura ka tih kha nia chuan hei hi eh hei pawh hi a chhawng tura ka tih tho a nia chuan umm hetah pawh hianin bul hnih a awm a chuan ah bul hnih awmah hianin a hnuai berah hi chuanin a in par pawlh ang a chuan hetan hian rawng khat kha ka la chho tawp a helai hi a chhawng lai tur a nia chuan khi lai mi khi a chhawng chung ber tur a ni heti laiah hianin hei ka pixie nikum lama te pawha fair a ka saw a lawmman ka dawnna kha a lo awm ve bawk a hei e hei hi ka pixie. Khami kha ni leh thung a helaiah hianin awm lo tur ania maw hei hi a lo to ve leh fuap fuap thin a kan paih fai nghal ange ve hneh hi har khawp mai tih tur neuh neuh lo tam ve bawk nen maw umm khan hei hi ni leh ta a hei hi pixie a ni maw a chhawng lampang a chhawng lampang kan en zel ang aw. Hei hi ka saron rawng hrang hrang ka phun pawlh a chhawng tin rawng hrang hrang a par leh tura ka hisap a kha a ni ta maw chuan hei hi a hnuai berah hi chuan a la in par pawlh deuh anga maw hei hi chuan hetah hianin hemi chung hemi railing hemi thir hi maw hemi chung chiah atang hian hei hi hei hi ka la chho ta hei hi a sen nge ah purple colour ka hre tawh lo hetah hian hei ka dang a heng a. Awm neuh neuh hi chu paih ka ngai a ni maw hei hi chu chuan hetah a chhip tur hi chu lo buk leh tawh hle ve leh thung a ni maw hei hi chuanin umm heti laiah hianin hei ihh eight colours niin ka hria a hei hi maw chuan hei hi chhawngin ka siam leh ta hei hetah hian. Hei hi chhawng hnuai zawk a nia hei hi ti hian a kal chho a hei hi chhawng chung zawk tiang khan a rawn awm ang a helaiah hianin hei thima pink kha ahh a mum ang chi kha pahnih ka nei avangin pakhat zawk hi hei chhawng turin kan ruahman leh a kha chuan ka ruahman dan te pawh video ka dah tawh kha maw kha kha nia hei hi eh hei hi a chhawng khatna hetah hian ti hian a chhawng khatna a nia nga hei te hian kal chho ang a. Helai chin an ka ti bawk leh dawn a ni maw hei pawh hi phuar ve ngai a nih hi hei hi maw chuan hei hi chhawng tur ropui lutuk mahse ila englo lo a ni hei alo phelh a helaia ka phuar khawm na hi heng hi maw hei hi hei hi nia tihian hei mi pahnih colour chi hnih hi ka la chho dawn a kha kha ka phun pawlh chhawng tur bawk kha la ni a chuan hei hi local a nia orange colour deuh. Umm khami ang chi kha a ni ta maw hei hi chhawng hnihin ka siam a hei hi par duh khawp mai leh nghal a maw a tha ka tih ang reng khawp mai local pawh ni se a par duh piang mai hi tha mai e ka tia chuan hei a zik lo dawk deuh te hi kan sik leh mawk mawk anga ti hian hei hi ni leh ta a ni ka ti a chhawngah maw. Hei hi phun pawlh a chhawng tin rawng hrang hranga tih par ka tum leh pakhat ta khan hi leh ta a maw hei hi chhawng khatna ania chuan hemi chungah hianin hei ka la tuak chho mek a hei hi a kal chho mek ta a hemi hi hemi chung heti lai vel bawrah hianin ah ka ti chho ka sik tawi anga chuan a chung ber hi hei hi kal chho tawh bawk a khi pawh khi sih tawi a hun tan tawh bawk a kha kha chhawng leh tur ania chuan hei hetlai ah hianin a chhawng tho chhawng hnih a ni ta hei hi umm a a hnuai zawk ah hian rawng hrang hrang in an par anga ah ka dah ka dah a maw chuan a chungah hian a rawng khat a kha hei ka la chho leh ta a hei hi a chung zawk hi a lian tawh khawp mai hei sih ngai te pawh a awm nual chuan hei pawh rawng khat tho a ni a hei kan phiar deuh a maw ka la chho a hei helai hian ti hian ka la chho a ti hianin hei ti hian chhawng hnih turin hei hi ka hisap leh a ni kha kha chhawng tur lo ni leh ta a ni. Helai mi hi hnah rang par sen kha a ni a hei hei pawh hi hnah rang par sen kha a mumin pahnih ka nei vangin pakhat zawk hi chhawng turin hei ti hianin kan duang leh ta a chuan hei helai hi chhawng khatna a nia nga hei te hian a kal chho ang a hei hi chu a karah khan ka paih vek lo a chhe te te a dah a chuan a chhip an tih buk leh ka tum a ni maw hei hi hnah rang par sen aw hei hi a eng. A eng saron par eng kha a ni ta hei pawh chhawng tura ka ti nia hei hi chhawng khatna a nia nga chuan heta na chho anga a chhip khi khi a buk tan leh khi maw khi khi a ni ta chuan heti lai hianin eight colours ah kha ah alo awm leh ta a hei pawh chhawng turin ka ti a a chhawng tura ka lak chho a hi chu hei ka phiar vel a heti lai chin velah hi chuan ka to tir tawh ang a heti lai vel hi chu. umm la to tir loh tur an ni ta khang peih te pawh kha ka ngai a chuan hei hetlaiah hianin a chhawng tur bawkin kan siam leh a hei hi zomuani ah a niin ka hria chuan hemi hi ti hianin umm a chhawng tur bawkin kan tia a chhipah khian ka sik tawh a chuan helai hi ah a var. Par pawl huar huar ang chi kha ania maw hei hi chhawng khatna tur ania tah hianin paih fai kawng muat lovin ti hian chhe te te ka to tir a a chhip a tih buk leh ka tum a ni leh ta a chuan hei pawh hi ih a chhawng tur bawkin kan siam leh a hei a chhawng khatna hi chu ka lo tuak ngah thawkhat tawh a nalh tawh tham tho va mahse a chhip tur a chhip a chhawng hnihna tur hi hei hi tih mai hi la ni ta a ni maw. Hei hi Kerala ka neih ve chhun ania Kerala ka nei vak lo a hei hi chhawng khatna tura ka ti ania maw chuan heti hian hei phei chu paih kawng lovin ka la chho tawp a tiang khanin ka ti dawn a ni. Awle hei hei hi ka saron chhawng tho step ang deuha ka siam kha a ni ta maw hei hi a hnuai zawk kha ania mahni ah pawh ka design dan video hmasa te pawh ka dah kha hetah hian chung lo awm ve ta a ni haw tizawng hian a lang chiang hei hetiang deuh hian a shape hi ka siam ve ang a maw in a inchhawr tawh deuh tur ang type in ka siam a nih chu khang ho kha chhawng ho an ni hei hi lo en ve leh thung ila ka saron cascade an tia bonsai ho hi chuanin a uai thla maw khami ang kha a chhip lama ua ti chho lo khan a pot atang khanin hei a rawn uai thla zawk a hei hi ih a shape hi a nalh khawp mai a hei hi mizo saron kan tih ang kha a ni a umm a hma khanin ih victoria pot angah khanin ka dah a a par tha duh reh reh lo mai a a lei te a kham lo a ni ang nge ka ti a kumin ah hianin hei pot pangngai ah ka dah ta maw hei hi heti zawng te hian kan la nge nih dan a chu maw hei hi. Tiang vel hi a ni hei hi maw hemi hi ka saron shape dangdai ve leh deuh ka neih chu ni leh ta a ni maw hei hi. Hei hi ka saron phun pawlh tho kha a ni ta a chuanin hei hi buaithlak khawp mai a maw hei hi a laiah hianin tun mai thla mai khanin eh. Enge ni ka vit a nih chu a a mix na tur a colour mix tu tur kha hei hi ka vit ta hei a chawr hluah hluah a chu chu hetah a chhawng leh bawk a ka chhuah mai loh chuanin ih enge ni hei hi hei heti lai hi maw hei hi hei a sang ta tlat mai a chuvangin a chhawng turin ka ruahman leh mai ang chu ka tih kha a ni ta a ni maw heng ho hi hei hei hi la siam leh fe ka la ngai bawk a ni maw. Aw saron chhawng hi ka ngah khawp mai a maw hei hi saron hnah rang a par var kha a ni ta hei hi hei a chhawng turin ka ruahman leh a mahse a karah khanin hei umm paih kawng kher lo khanin ti hian ka to tir tho a kha kha chhawng tur pakhat ka neih leh hnah rang par var a ni a hei hi eng nge nih ka hre ta lo a hnah hi a eng tlat mai a hei a lei te hi ka thlak dawn nge mawni ka tia ka inngaihtuah vel ve mek a ni maw chhawng hnih. Nia chuanin heti laiah hianin a chhawng tura ka ruahman tho a awm a hei hi chhawng khatna a ni a khan a kar hi ka paih kawng thung a hei hi hetah hian helaiah hianin umm lo to buk leh tura ka hisap a khatia ka tih kha a ni ta maw hei hi hei pawh hi nalh viau turah a ngai ang aw hnah chang te hi han paih ila tihianin. A chawr te pawh hi rawn chawr chak ve deuh a maw hei hi hei hi heti lai vela helai vela to hi chu hei ka phal lo a ni hnuai lam hemi a railing hemi thir hnuai lama to hrim hrim hi chu ka awih lo ta hemi chung lam an tian to buk se tah hian rawn buk chauh se ka duh ta a ni maw kha kha a chhawng lampang ka neih ho te an ni e.